PASALTHA DOKHARA ziak tu Sangtea Renthlei then som nga pakhat na hetia nga dokharan mangvu ka sa thluk mek lai hian dar chon tlangwal te jinga silai hum pakhat chuan dokharan hnunglama tanga ka tum ti hriat takin a silai chu lo lek zal maya chu sang dai chon lo muwatin a bulamau bung lam ai seima tur chu la loka chu pa o ma tak chuan an kho zot maya mau chu a mor tan rual vekani wangin hliam nu chia tam zong chuan nu ma nei lo mai po sang dai kho na chuan a khataniang chu tlangwal chuan a oma doma a kun ngoi mai a silai po met pu zui lo sang dai chuan buka thingfa kha chu ro cheiro then kon sa huai ten a voi khat na reng chu ralin hole tengole aron titalia maya a bula thingin photlar dul jingami thingfak lian thaleng long chu lain dar chon tlangwal telam hoi chuan atlan pheya zabu ka point thingfak chu ban ve vatin aron dok phei ve ngal puat mai dokhara po chuan dar chon tlangwal mual kil lamading te chu aron nai ve ngala pathum le som rual chunin pom chil arep mai ni dokhara te ho chet tinom turin dar chon wal silai keng pakhat le an PASALTHA mang vu ga ti lo chuan tu man silain tho chua pui lova chempui hum ve tho an ni wangin sang dai le zabu ka tan phei chuan che tanuam le zuala a chan chu chempui ain thingfak chuan a hol thui tlat maya an ma ni nai zong aron pen nai piang te chu an lo hlap sok mai ni an dar chon walte tan chuan nai chil ngot chi ni lo dokhara ron tlan nai khan sang dayan dar chon tlangwal pakhat a khona mau mle lo ta chu chara chu mau bul cha arit leng long chuan tlangwal ho mual kila tol khom mek te chuan hol dar taka dar chon wal te chun ri sok mai atluk zong an tluk pui chi lo na mau chang traffic foka du to karon hlap na chu anakhat ni turani an tre that mai chutia dokhara naron hol dar taka chuan an che da boilo theilowa zabu kale sang dai chonon bo chil vatin tha top tak meu chuan tlangwal ho chun hlap zui ta ama nai bertu dokharan a beka hola wanga lo kun hiam mek chu a tukhuma zabu kanaron hlap saka chu tlangwal chu leinor chot khopian atluwa a luru chu ke ni lo point a khina sakho pangle ma se thatho na ta tum luata khatia zabu kan zuang kang kher kha ati fulova lean tum thale chi chu a puan ven lo ngat si lo a puan chu tla thata mai sia thile damin karani nen puan ven tla mai han charle na chi ni lova zabu ka tan po a du reng wang ni hau lovin nu pum chunga tanga lo chuala ya aom danang chi khan engma hlia moi tuom lovin dar chon tlangwal te ma chon chungai tatlat mai amaron nai tumaron pen nai chi tenor le tura a thingfa kan vai chu a then thei zong hin then lo pa ama berla chuna ngai pui mo si lo kha keima zabu ka then kon sa huai kan inga ye no pangte te in thin rim rol ka chu khume te nen ti khanglan chu kan lap dar vek teng cheu ti pa chuan a bo phei ruak a ruaka heti lai hian sang dai chuan pathum ngot a lo hlap thu towa dokhara nol fu zual deuh pahni te po leya chuan an kom ngal mai mi palila ding thei te chuan an ma ding te chu an mel en ang ngot an ni lo tin chiang ta nienge thole khata lalmula tang chuan an tlan chia kul kong kalam pan chuan an duk thlapur pura chutian an tlan chia chu zabu ka thin rim chuan mual ko thleng awa uma in van doi zep tak lo le teu ti that pa chuan a thingfak kenina voma tlangwal pakhat an hnung beratlan chu an hnung zang ri thlop khopina zuk vom fuwa ma se thi hlaw tlan chiani boka kul kong kalam chin pan zela a biling a balanga tlan chuakin voi khatte ponon hoile tolo zabu ka churon let pheya a thin rim kal tluang boxi chuan a puan ven thaulam po shelo lalmula puan omna lam po pan talo chuan dokharan mau bul cha manga hol natura room hlat pahni te chu van haya pakhat zong lua chuan an rapin
hey khati khan room du chu mei chiang mai mi pa fan room lut ngai lo an ti khara sang dai la chuan khalam ngai sak waka ngai lo I puan sowa charwat mai te in nei mel chero puisi alo tia zabu ka chuin bi vutin ruak tang kong in dingani ti chuin seta rang takina puanom nalama chuan atlan pheya han veng thamol molin sang dai chuan tika chuani mu tlak ta dewe alo ti lea zabu ka chuan sang dai thu soilam chu ngai sak lo DOKHARA heng mi teng tingne kan ti dona ka that lo mai dona sin an tia DOKHARA chuan ku than thak le chuan tur pon omem ne ka I vok le sang dai vok thluk te pe ka chu an thi chiang viu toin ka sia aron ti chuan zabu ka chuan hei pani hin la thoveya an ni tan po thi lo kha ha dam thak zo dona sin ti pain chung mi te chu pan pheya ma se DOKHARA chuan hei do tlang la ma ani thutluk nang hi ni se thange ati le ta lo chong jing lam chu hoin ani la chuan nang ninin tiang ang khan ti teu alo ti mai sia DOKHARA chuan engpo ni se buka tuisik te kan tulla an har vele mai lo mo hei han en hian buena siam zonga chele thei mel pon pulova aladam te hi chuan thil sual ti zong ke pen poizia an soidar theina turin nungdam kan chua kha thalo mo le an ti chu zabu kan ner sak mai ani zong azai zap zonga thil ti le tuam dam zonga kam han chak chuaringot po hi ati chi ni vaklova an wang lai point mel man ni to phot chuan za ngai nalan tir ti ai chuan chimi mak mai du thina nia DOKHARA thu soi po chu thlo vak lo ani adu dan kal chien hetianga melman manemo an kutain pe te hi then kon walten nungdamin an chua deuh zel mai sia chu wang te po niang khuanu mal som nan dong na sa tun thlengin then kon khuwa hian thil poi thui lu tuk tura dai sualan nei meu lawani chung te chuan zabu ka ngai tuana le ril su khlek po thlak saka phur vak lo chungin lalmual nei dewa in pakhata chuna luta tui ron choi chuakin dar chon tlangwal lalmuala lo let reng te chu leita bora tui pakhata le zo thak nu chuan chung ladam panhi te chu dim lutuk lo hian an pot thowa hun thain nei lai hian ka ro inin sa seng vat lo chuan damin ka chua don hau lo chawania an ti lea dar chon tlangwal te chuan zabu ka chun hlau hle ni turani a soyangan ti lo chuan a that du tak mai don an hriat awangin kalpo kal hei thelo pai chon chungin lalmuala tangin an chuaka zabu ka bok chuan a au zui lea in vamuang ve man mo ta cheu tin dar chon tlangwal pakhatin a silai thlau chu chara an luchung vela chuan an ka pheifur mai le dar chon walte man mo le hlau bok si chu tual chara chuan an tlurok rok to mai ni chu tiang chuan khuwa chun tlan chua sana lal chong zinga chuan DOKHARA te pathum chu en ton sek mai a to pa chuan khai nang ni hi mo then kon sa huai ti ming puwa lu sei tlang dung tluana thang hat thin pasal tha huai sen te chu in chet phung lein riam lek dan ka en khan ka ring hlel hau lo mai ka khuwa le tuimin chan him sak ta ni hi lom ti hria tak chuan aron tia DOKHARA chuan lalpa thatle thatin lom tonila engkim hi fela ni mai ka ti to kha ilaka kan bei seimin ti hlo tin sak thei phei chuan kei ni lampo kan hlim hle donani alo ti ve ngal zat mai lal chong ji nga chuan nia soina hun chu ni lo mai theya in du zong ti sak thei cheu chu ka in bei sei khop mai ka soi tong khan kei ni chuan kan fanu hi ti luyan nor lui kan tum hau lova ma se che mi tong kama tangin thil har sa ni melo an ti zawa atong kama tang chuan lal fanu chu an lal fa patan an rim thu thei don ni na lang tatlat mai chu chuan DOKHARA te po ti phura an thu soi shepa ka alu ka lo ding reng lal fa pa ngur dai lo po alo khisuk suk mai DOKHARA chuan engpo ni se lalpa heng ho ruang hi kan sing sak deuh chu ngayang a nu nau kho chunga non lu huna an tan mu nuam lo palange an tia
heti lai hian patling phan chang deuh then khat khua tanga tlan chuak te chu kho chung ron lu tan me ka dar chon tlang wal te ruang chu dailam an zon liama an lu tan saka salaman khai nuwa an ruang chu kho chung atanga rim hriat phau lo turan paya ti chuan kho chung laman let le ta heti anga do tlang mi puiten buai map lai hian tlang wal rual te ro chu an kholaman ron pan zela an khuaing thil nge thlengang ti ngai tuin mang vu ka le ho te khan an kho chunga thil thalo tak an lo ti mai ngem do tlang kho chiat na za khuwa tur hi an lo thlen mai long mo dar chon khuan chua san ni nileng mayan kal nuwa azana po cho lovin an kal ngata kong laka tuisik in an ding zok ti lo chu atram zual point kal pain ei turan muang ang te chun dap maya atu jing khovar ar khuan thlei lai chuan do tlang dai chun ron chuang kaya trum dang anga rammu chuak pa ngai chuni se ne na changa hon niang nge in daya thoman chuanga kho chung lam nen anin thom dur tur hi nia ma se chutiang chu andin huna chuna ti chi lo mang vu ka theo kha then kon sa huai ten an tuk zal fel to ni ti tu man an shelova alung doa chuan an mi man tele an mi lu te chu da khomin aveng tu tur tlangwal som vel anin da adang zong chu kho chunga eng thil nge thleng ti fia turin phim khur takin khuwa chun hnaya kho chung lan chian theina lai tang chuan anan thlira engma thil danglam oman hria lo ba ka nu ho jing tho ma dewin men nun te po khovar tan to la thimrui noya chuan aron de chuak sapa kho chung lam chu muang le kho sa an riaw wangin tlangwal zuan jang deuh pakhat chu elal ina chuang kai turin an tia chu tlangwal lo let le ma chuan an lo ngai changa rei lo tea ani poron leta kho chunga thil thlengang mom lo thu le mi pui te po nun phung pa ngai an nun thuron soita ka chuan tlangwal lo chun tho huai loma kot chualung do lama let lein kho chung lam thom tura bo hla te chamin silain kap le ta chutia lung do lama bo la cham thom le silai puak thoma ron om ta ka chuan mi pui lam poin an lo hre chiang khop mai an tlangwal te chu ne na changin ron ho ni te chiang boka jing phim bo ruak re roi chu au thom le lal in lama dar khuang vung hlur te nau pang lim sa hok le nula ho ar ke ziak ne na an pasal tha te muak tura in sing same thom nen ari kian an lui to mai ni khuwa varta ka chuan do tlang mi pui te chu an lal le upa te nen kot chualung do lam panin an chuaka alung do chuan an pasal tha te nen anin tok khom ta tual te wang laia savat hok line out tha thei an tiang em kha chuan an thom churing lo deuh ma se an dai vel te chu au thom le silai puak thom chuna khok rui mai chu tiang chuan au hul chungin dar khuang nen silai puak dur kara kho chung lam pan chuan anin zuilu ta dua lalmual an chuan kai nu chuan mi pui te chuan lalmual la man thaya heti lai hian DOKHARA te chuan an tlangwal te damin an lo ho ki mem ti chu chik takin an lo ena then kon wal te himdam takin an lo kira ni tian hriatin an thoveng huaya then kon tlangwal te zinga ral khai ti lo chu liam na lutuk angan soi tur ponom lova ral khai ro zong khuai buton darang chau mai ni ani po ngai tuam chu ni lo hlau thunga mi pui sa hok zual pui re ta ka chuan lal chong zinga chu lu ka ron ding chuaka khaile do tlang mi pui teu voina hian kan tlangwal huai sen te zara ne na kan chang le ta tlangwal teu he khotan le in lal ta na in pek na in huai sen nei eng tika ma ka thei ngil ngai to lowang an ti chuan tlangwal lo chun lo au dura kan khual tha then kon wal te tel lo se chu voina hian khuwa ti soi tur le bo hla chama kho chuang kai tur hi kanom kher lo mai theini then kon wal te chunga hian lom thu soi kan banasa tong ka mai chuan kan soi thiamin kan soi seng hau lowang ma se hetia kan soi ba ki chu han ti wak ngai nei ro chu ka hre chuang lo kan tong kam thiam na poina dai chuang lova chu then kon wal te point min lo hriat sakula kan lom tak zetani
chu mai pi lama then kon upa pathum te hi tu tengen ni kan la shelo mai theya then kon sa huai ti tong kamero chu rual u deuh zawk te chuan in hrevekin karing an ni hi then kon sa huai tia pasaltha tlang dung tluana thang te khan ni an ni hian khuamin lualum pui lo sela chu dar chon pasaltha mang vu kale akai hruai te khan kan khuamin lu chuanga kei ngei po hi an kholamin hruain tuma tin kan khuwa hi meiwa pan chan tirani poin mang vu kami ziale akhosak dan enin thil om lawani hau lowang ma se heng then kon sa huai te hian mang vu kale ache koi te chun lo tuk zala atlem zok ma ni se lau hau lowinan beile ta kan khuwa hi min chan him sakta ni an chunga po hian kalom tak zeta tin tlangwal te chunga po lal kan yangin lom thu ka soye voina hian kan milu te hi kan ayanga ka se chal hi ka thawang an ti chuan mi puilam chun lo aule nuai nuaya lalupa te po chuan an lal chun lo do vea milu ai na chuan aran lukim chun khon thluk melani milu ai dan tu le tul dang te aruam han nan nei nu chuan lal chong zinga chuan hei dar chon lal zatluang ale atlang walte non hruai hoa zolbuk lama khan lo zuk da phot mai teu tlan chua lo tur khan in phuaranga voin lama lim takin hunan mang phot maila chumin nuwa an chung chang chukan ngai to don nia an tia tlangwa lo chuan dar chon tlangwal tele an lalpa zatluanga chu zolbuk laman hruai thla chet po che son thei hau lo turin an phuar ta tuk thuanei kham lama chuan hun lim om takman turan nei ni ti hriain lalmua lama pung khom te po phei khai zangwa chuan an trin ta sanga tuk thuanei khama chuan mi pui zong zong tar chak lo le om mun po son lei thelo in lama tom chot ti lo chu lalmua lan chuang kaya tiang ne na ron in hol chuak trok te po noma then kon wal te point lalmual chun ron pan vea mol ko sanga chon thu khomin an zinga chuan an lalfa pa po tel vea mi pui ten lalmual an chuan kai kim ta ka chuan lal chong zinga chu vakul chang ton ngau chungin luka chuan ron ding ngengul mai au pa te chuan ron troi om boka mi puilam chuan an thei to pin rolan lo chua lal chong zinga le au pa te hnunga chuan lal fanu chong piangi po aron chuak ve zan mai then kon lal fa pa ngur dai lawa chuan chik zet thian lo ena lal fanu ti taka thin haron ora vakiria khim la chu midang ta ai na moi zo ka niang ti mai turin ain me big tak zetani lal fa pa ngur dai lawa tan chau lo po amu no mania chong piangi lo chuak chu an khotlang wale then kon walte point an en lo theilawa lal fanu tei zong mina zong tan han chaya han chou ngam chin ni lova sai lo lal fanu ngat phei chu an mana taw wangin minaran tan chuan lal fanu nu puya nei tum chu pialte palilu tu mang chau mai ne chu mai ba ka lal nam tan vek lo chuan sai lo lal nu le lal chi le kuang te reng bei sei chin ni lova nam chom wale lal fanu lo in ngai zong in lo in mel du ta se an chung le khat ten huwa tan lak hlau chuan chu tlang wal tan chuan thi na hial thlen thei thilani wangin lal fanu emo lal chi le kuang ami ta shim po hi chai en ngai lova chuti rualin tlang wal to phot tan chuan nula mel tha le duam en reng po khuwa wang lam dar ang mai duam hi zong thir vong olani lal mula lo pung khom tlang wal zong te mi chuan lal fanu chong piangi lam chu hoya an lalpa chong zinga thu soi po tlang wal ho chuan an bengarong an thun hlomang emo lalfa pa ngur dai lo point mu malina she hau lowang chong piangi that na le duam na chuan azem avek hi ni ber maya ami tala son thei meu lowani chuna chuan miloi na hunan manga lal mula chuan an bung mai tlai lama arwai pui chu ran lukimin an thea mi puilam po an lunga oi tlang aniang an puar zia thu chunin hril supa then kon walte point an phuang nge choi moi na le du saknan donga nuaman titlang khop mai zana chuan lalchong zinga na ruam han lokang nge in dotlang nula tlang walte chu
lal mua lama zan re khamrualin an chuang kaya zana chuan nu ho le no pang mel mu tura wang phar thungani pachang ol thong wang lai hun ngaya lungleng ruwang wang te ro chu nula tlang wal lam thaien turin lal mua la ron chuang kai vea khuang pu pathloi rol tliang thazet main hlan la mual zola chuan nula tlang walan chai tamuk mup maini mu nom thira lo thir tu tan chuan mu nom atlinga lungleng zonga wang lai hun ngai tu let wang te tan po an lom nu te mit thlarau arau chungin an lunglen na chuan lo kai tho ve me kani khuang puin otliang phone hlar maya hlan lak chu nula tlang wal chuan an lo zoma mual zola chuan lam anan thai tak taka mual chu kur hian a kur dul ni mai hian a hriata then kon walte po do tlang kho chana dar chon kho thleng wa chuang kai le tha le jung senga an ko ai o ding ten ni ve boka nula ho zinga po chuan anin thla sung lu tu big lo lal muala la man thai chun nu man ti tlanga chu tiang huna chuan lal fanu chong piang i po muala chuan ron chuang chuaw vea nula tlang wal lam zinga chuan nu nap mai le zei fashan hian ron lam vea mu nom thira lo thir tu tan chuan mit lak son mai na chi ni lo then kon lal fa pa ngur dai lo mit pot lung khop mai lakhatan sazawa anin sing sak sang lai chuan lal fanu chuan lu ka zola tanga ama lo en reng tu lal fa pa ngur dai lo churan hui ta zau mai le ani chun hoi kol te in ama lo midang ko tu ranom lo ti ria ta ka chuan phur zetin ron chuk thla lal fanu nen chuan anin kopta chutia khokhat lal fanu le lal fa pa te lam tualanan moi zet zong nula tlang wal te poin nu man tia tlang wal phok deuh then khat chuan lal fanu le then kon lal fa pa kha lam tu lai taka hen ron lu tir teu an nin lam han hruai te se an ron tia tlang wal then khat chuan an ni pahni chu lal mual lai chuan an ron nor pheita khuang pu chuan lam rem thlap turin hla la le ta khuang ri dup kara seki khon ri chut nen lal muala chuan anin soi le ta dual mai ni heti lai hian DOKHARA te thian thum po lu ka zola chuan an lo thu chuaw vea an thlang lama do tlang lal le upa ten thu khom boka chutian nula tlang wal anan lam dual mai chu an lung hlui te po ti lenga zabu ka chuan e khai kan wang lai te ka chuan khutiang hnen hein kan lam ngai lo sin aron tia sang dai chuna o han thian shokin nanga lam ve dan te ka chuwe miang lo la mani kha mong lang voi khopa zuang pharvel du khopa zak thelo nom lo ti na ni maya a lo ti zawa zabu ka chuan nang ngel ngul la hi kha alang sar deuh lai hen ron thu te a thim sia tu manan hu thei don lo che sin an ti le zata DOKHARA chuan ngoi te bu ka wanglai soita ka chuan do tlang pasal tha thuam ku ngming hian enge mo ria chu ti lo chemo an tia thuam ku nga ti ming rim po hi ka riat ngai om ka la shelo zabu ka chuan lo ti maya DOKHARA chuan ani le tlang lian pasal tha thuam ku nga khai thei ngil taim ni tuna chuan pial rala adam lai hun te ngain a thu tum muk to mai thei nia an tia tlang lian pasal tha thuam ku nga then kon walte la ka thita kha DOKHARA hian lo la sherenga ma se zabu ka zong thil chin chia thlip thlep chi hi ni lo ve boka a lo she to hau lo po hi a om lo lem lo chuti anga lal mula la man thai fe nu chuan lal fanu chuan oi ka thana luang zoi mai mol ko lama son thi fi mi dong miang tin ngur dai lo chu soma ani po chuan lo nial lem lo mol ko mi din tlem na lai dewa chuan thi fim dong turin an ding ta alum zual puire ta ka chuan lal fanu chuan a hun dik taka then kon walten lo lang hlau hi chu kan va van nei tak em chuti ni lo se chuan do tlang walte hi dar chon hola ka khan an tang zawin ka ring lova ati tange ngea ngur dai lo chuan mai maya ke ni tlang walan tel ve wanga ne na changan ni hleinem in tlang walte in pek na le an huai sen na ra liu ani
kan tlang wal te chuan in kho tlang wal te hnung an zui ve mai nia alo tia ani na taka chuan then kon wal te kha a mei zang hlap tu le do tlang wal te ma ruai tu khan ni tlata chu lalfanu chong piang ngei po hian an walu pa le tlang wal te ti tangin alo sheve tlatani chuti chunga an lalfa pa in ngai tlom taka then kon wal ten an hnung an zui ve mai angan soi chu ngur dai lo mi zia dik tak a hriat phainen ria nang hi chu lalfa pa kan khuaran chuang kai to zong zinga idang lam fal nalani zeb na kemo lalfa pa tlang chang tur ke kanin ti ve tok takte point kan khuan ron chuang kai towa chung mi te chuan an thil nei te an pa te ho sak na te ma chuanin miron bei sei thina tong kam le chezia po min chal del thin khop mai an thil nei le an ro puina te manga min chai thu kan tuma ma se chung mi te chu ka theng thonga hian an thok ngai lova mit mei tak ngial po ka hmu ngai lo ma se nang ni ro chu kan khuan ron chuan kai tira tangin ipa ro puinai mo then kon kom hing that nai mo voi khat ma ila soi ngai lova chuti hne kin ngoi rengi ni oma khotlang in pui kan ngai na lu sei tlang wal te ti turani ang ngein ti hian min chom dol mola i hne na tangin palai mel ka hmu thu po ka pain min hril towa an ti niap chuan tlang wal la tuai tir ve tak ngur dai lawa chu azak deuh ni turani chong piang ilam po hoi lo chuan le lama hoi ngal maya an pahnian ngoi wang nu chuan ngur dai lawa chuan nia za fa ka lu em wa chum su tin karon mul pho ve roi mai chu nia ipa tong kam ka lo hriat thoi dana an ni chon ti lui chen tum lem lo nin ka ria nangma thu anin ngat don nin an soya eng tin nge ka palai te chu lo cha ni tum an tia lalfanu chong piang I chuan nak tu ka in palai ten an la hril mai ang che tin lo nui saka a mel manga tang chuan bei sei bolu tuk tur chu ni lo ti chiang renga ma se hetiang thilai chuan in rin ngam te a har thin boka ngur dai lo bok chuan o nge ai tin min chanang tin a zot lea chong piang I chun nuira arain o ka chan dan tur cha chu ibula kom dan atang hian a chiang rengalom nui chunga lo ti le ta ka chuan ngur dai lo po a thla muang ta deunia nge an nui ve ta vur mai heti lai hian lal chong zona bula thu upa pakhat chuan lalpa keini khuwa chuan mak pa mel thar kan mudona vani mel ve lalfanu le then kon lalfa pom danen khuan aril ru tur chu chiang kur to kan hriat chu aron ti ta nge chong zona po chuan afanu le then kon lalfa pa ding don chu me eng ina chun fu zau chang chuan alo mu ve renga nia ani poni famiang mei chia te chu in puilu alum turan nilowa eng tiga mo chuan kan la shaldon thowa fanu te kan shaldon ani ro chuan then kon lalfa pakutal han chu thil thamuan thak takani done an tlangwa le an pasal tha te mi ji an hian fanu te mo na khuwa tan chuan an I tom thlo tin ka ria a ti tlang ve rong maya then kon tlangwal te chezia le an ril su khlek hun reilo te chunga mu tang khan chong zona hian an ril pun mang le an khochungan che dan zong te tangin alo min em to mai hi lo nia a thu soi hi adik na chen po mani khothen khat mani fa te mo na ta na I tom hau lo khotlang nun le tual zal nun shima po he mi te khuwa hi chu kosak na ta na I tom lo top mai tiang tur chi khuwa hi nom ve tlat thina then kon khuwe ro zong an tlangwa le an pasal tha te ba ka walu pa te thlengin an ru su thleng muwa hretu tan chuan an khuwa pem chu thil chak om takani ve bokani chumizan chuan zanlai pel rok thlengin lalmula chuan la man thaya nula tlangwal te chuan la kham lo viau ma se tlaiwar ngot chu thil ti chi ni si lo kham lo tak chungin lalmula tang chuan an trin ta lalfa pa ngur dai lo po lal in lamari aya an tlangwal te zinga ria ve chu du zo ka wangin zolbuk lama bok a chuang kai ve le ta atu khualo wara DOKHARA te thian thum po lal in lam panin an kal le ta tham mai khatiang kha do tlang kho bo ruwa kani ta ka wangin
lal in lama palai anga chuan kai le po arem ta chi si lova chumi tu zingero chu hun rem chang ma sabera ngain lal in lama chuan an kai le ta ni lal chong zona point thilom dan le then ko nu pa teron chuan kai chan chu alorin zon thiama e khai kan then ko nu pa te chu lo thu ro khai tin mel lim takin lo chona DOKHARA te po thun mun chun rem ta lalpa kan mel karon in lan le ta ka hian enge kan duwa enge kan dil don te chu hre thoin ka ringa enge mo kan thu la ni reng reng le englam nge mo kan hoi don le an ti dam thapa lal chong zona point pe hel kual vak chu tu la ti lo ania nge nia ke ni fanu kara mi fa te potluk hle lo tur mi pa ngai anga ngaya kan chunga he tiang ril ruin ron pu hi alomom zo ka sin alomom ka ti khop mai chung kwa te po kan lawin ron tlang towa tin ama che mi ngei po kan be boka kan thutluk na ni ta chu ke ni te lul miron be se min du der ve tu then kon lalfa palaka hian in duain chuang thaya kan in ngai lawani an ti chara DOKHARA chuan lalpa kan valom vele kan thia pha lo par nia kan rian ke ni khuate lulin kan ban phak tur po kan ngai lo kha kan ban pha ka iron kur niam don ta chunia hei khwal khwale lam hla te kan nia karan veiwa chen te rem lo ve boka man le mul ba ka ani le thla te kan ti fel thei mai lom ni an ti le chuan lal chong zona chuan nia indin muni ka hre thiam khop mai hei kan buaina wangin intum ai rin cham to ti po ka hria nang ni lam tan po aron veiwa chen hi rem lo ve boka amai ro chu tuk in vut vutan le lan ngal po chu andik big lo ve nang ni lam point min ho san ri lo ula zan in aron kal le ta ula kau pa tenen man le mua le ahun thu chu kan ruat lang ang chu an ti chuan DOKHARA chuan te reng mai lalpa do tlang lal le akhu le tuiten min don son dana hian kan lom tak zetani he khuwa karon chuan kai chan ber min ti hlotlin sak tur phei hi chu a le ling lung te po cherum rum don lom le an tia lal chong zona chuan kan hoilam tur kan chiang khatta ngai la zep na ke mo kan khuan ron chuan kai chan hi ka hai hau lova khati lai kara in chunga lom thu an soi chiam mai kha ka fanu theng point in zuam pha thei dona ka hria ta wangin engma ka soi tam du lova amai ro chu kan ni lam tura chian ta ka chuan then kon valten ahun dik taka kan khuaron chuang kain hetiang hian kan buaina zong zong min chin fel sakania in chunga hian kan lom tak zetani nang ni hi kan khotan ding lo ta ula chu mang vu ka le akai hruai dar chon kholaka hian ka khuale tui hi ka chan hial toin ka ringa ma se tu na zong dar chon ho chu mei khup zo kan tanga kho chung lama ni se then kon sa huai tiat lang thang PASALTHA te zara himdam takin kanom pha aral rama ni se in tlang wal te zar zovin ando tlang wal ten dar chon khuan lu chua thei boka in chunga kan lom na hi awasang te rengem an ti thalea DOKHARA tong kam taka in ti lom tona thale thatin lom fu hi chuan lom thuin sil ton mol mai hi lo olanianga chutianga thun del kil fel nu chuan DOKHARA te ho chuan lal in an chua santa lalin kot zolan chuak thachia ti chuan zabu ka chuan ding meu hian DOKHARA chuena ngoi te DOKHARA khatiang takhan tong ka milo thiam ti hi ka hrengai lo reng mai do tlang lal fanurim thu tu ber point ni ringot alom le an ti chuan DOKHARA chun nui suk ringota sang daero chuan zabu karon tong chua ve to chuan rei tak ngoi tum big lo zabu ka tong nu lok chuan o thiam ve bokang chu mi pa ngai te chuan ahun le hmuna soi tu le soi lo turan thlir thiam ani maya nang nianga ahun le hmun po soi lowa an lo tong liam ve puat lo wang hian tong kaman thiam lo ti na ni lo a lo ti le to a zabu ka chuan kong dom meu hian sang dai chun ena aeng aya chuan nge momi hi lo ba hlek reng mai le local te lal mula hi ni soi fel teang tina ku ta chuan chilan chak phara sang dai ma chon tur chuan in pe ngal at mai
อันนี้ละจวนเราเนรคุมสักินอีวันเชเฮร์ฮูร์ตะเกโอข้อขัดอุปาเวเมอุสีมีลลมัวละติขานันติฮูร์ไงเรานังฮิจงอีมอลโจเราจูนี่เฮียอาเราติเลเซกาจะบูกะจวนไงนาเชียเราเมลนะสมัยช่างได้จวนรอนปานินดาวตังลลมัวละจวนอันนี้เลลดูนเงียนไม่โดนมอตีไลน์อันนี้ละจวนรินเราเดวไม่เนเราช่างเลเสียลลมัวละจังจวนชัวสันได้ไม่เลงัลหอยลลโตไม่นี่ดาวขาระจุเรานุยวูรินบุกาช่างได้เบรกัลโตเสียกันกัลเวไม่โดนนี่ตีนลลมัวละจังจวนนั้นชัวเวตาจะบุกาพ่อจวนนั้นนุ่งอรอนซุยวัดินช่างได้พาเลนูจวนอินไงตะกินเทนินละมันปันเละไม่หลังวาลหุ่นชูจงอินโกมาทุมาอัลเอซารัลนรัชิมเละมาเราชูเท่าโตเละคอยกิบาปอยน์ซุยจดไม่นี่นะจูปานนี่นัวเมวโปอันละท่าเทโลจะบุกาเละช่างได้เองติไลปอยน์บาดเล็กแรงไม่โปอันมีเสียเบ็ดลัดอังไม่อันซิมเทโลจูเนียจิมินีจวนเทนก่อนวาลเตโปดาวตังขัวจวนนั้นละจามามาเนียนิเลงามิลูเตอายินจันละมาลามันทายาโอเลนไลเตนีเนนนุลาตลังวาลเตโปจิมินีจวนนัทกชัววากันอมเมวลาวาตังวาลเอาละจูมาโลกาอารัมมัวชัวทีเลดำการตักเมวขสานนิบกาจิมินีจูจลบุกละมาหาดำนะหุนันมังนิเบราจุดที่จลบุกันันปุ่นคอมเดวตากะจวนินรถพูรินมุนเจตอินฟิมนัจิช่างมังอินอันอินตีเสียกตาเทนก่อนวาลเตปอนบางบีกเราบ้านทัจักเล็จักเราเอ็นชินนานจงเตตุอินมังเตจวนอันอินเอลาอันนุยนะสมัยจงเตตุอินฮีอติดานตูดิกตะกติจวนฮาร์สเวเดวไม่ฮีเนียบ้านทัจักเดวตานเราจวนตีไม่มีเนเราดาวตังวาลเชนขัดจวนอันนันติชินนักจลบุกชัวตาไม่เรานกโตกันออกมาจุดที่ยังอินฟิมนัจูปัตเตจวนจางเดวตานอลสมาเทนก่อนวาลเตขานันติเวเตวอันติตากะจวนอารัลคายจวนอลซัมเซตเยนรอนตียาตังวาลเอาจุโลโฮดูรินอารัลคายโปหอยวะโตไม่อาทิลตีจูโฮลัมวิวมาเซตังวาลรัวจีงอาเทยฟ้าลันนีจูนัวมฮิตีเมลนะสมัยดดเลียจวนจลบุกบังชักละมาสิลายันตุนจูหลังวาลปะคตินะฮันลาโกมมอร์ละมากุดคิงขัดเม็ดเบตินลากการตูระนี่เฮตียังติตูริจวนบานทัจักตักนี่ง่ายกุดบอร์ทัจักนี่ง่ายบอกาจวมวิวอังาลันอาเฮียนมินจงตันจวนตีไม่มีนี่เราดาวตังวาลเตจวนทันตะพัดขบันไปนัวโปสิลายจุกงเจนจอยกังไทยปอนอมลาวาทั้งวงข้าฮันติเวจินเตเซตีนอดูเราจุงจุตังวาลเฮวินันนอร์ชัวกาอันนี้จวนสิลายโกมาหันมันินอันนินรินมันมาจวนจอยกังเฉาได้มายาอลซัมเตนละกางาวาลุปารูตัวจวนขายเทนก่อนวาลจวนวันเนโซเล็บเวเลมอราคันลุงันขายเบลเตวอาลาโจเท่าเนียการินอารอนตีตากะจวนอันทูมฮักาชวนโลนะจวนตังวาลรัวลินจลบุกันลัวลุมบกาจิมินีอินละมานอมไทนีจวนอันริไลไม่จุดยาจลบุกันริไลจวนอาร์ปะขันงำปะเซตไม่ฮีจลบุกชัวจวนอรอนลูตาตังวาลเฮาอินันโนชัดปอจวนอาชวกทัดูเราเช่นขัดจวนติรูจีมิละมานังอูกันมันไทยเล่าจนกันเฮมฮินโดเนียชวนละมามุดบูเราคุมเสียตูฮีนิขบไม่ตีนันินรถพูราจุดที่มันตุมันนันจีมตากะจวนอาร์จวนเล่าเวเซียจลบุชัวจวนทอกกัวละอันริดูร์ไม่รัลคายโปอาพูร์เบราจังเลตัวดาวตังวาลเตเนนจวนอาร์จูมกัวลินอันมันไม่เทสีเราอาร์มังอังจูรัลคายจุงโซนะตักจวนทอกเพียอันนี้ละจนเรามันตุมินนุยเกเดวหุยจุงเฮียนอาเราเฉาเอนาจุดที่นักลายอาร์จูทอไปนันรอนเอเจ้ามายารัลคายเรานุยเทนไลตากาจวนรอนบุญทัดลอร์ไม่อันนี้ละจุเราเทนหลักหล่อต่อเสีย
karon lu chu alem mai lo na uak ngal tuara are ro chu bo bel chunga chuna thlok tlanga chuak dai mai ral khaila chu uak zui vaka do tlang walte ba ka then kon walte nui zalutuk chu an lo nui dir ngat mai then khat awar fal de to phei chu an dul dom meu hian an nui towa ral khai che dan chu awan doi thlau ve bokani tlang wal then khatin ang tin nge om atui lo vem anan ti chuan alum pepa ma se daluap boxia alo tia tlang walo nui chu zalak lo towa valu pa te meu ponin muamup thei to lo chutiang chuan lim tak lein po tlang takin zolbuk lama an nilenga ni deuh bera tlai lam ni nem tan ta ti chuan tlang wal ho po zolbuk atang chuan an trina zan re chula hun chi lo nen do ku mata thian thum chu zolbuk kot ko zola chuan an dinga zolbuk kom thlanga mualdung mun rem laya no pangin koi ba chun thira helai mun zol hi do tlang khoram hual pusai zona in kot zola nia zolbuk kot ai ma zol zau zok le arem zok ani wangin no pang ho poina tual chainan beran manani chutian rik nak lai chuan pusai zona vok pui no la chu man mo takin in lampanin aron tlan dora kha no pang ho khom son ro vok pui kolin min umania aron ti chuan no pang pon dar ngal hak mai chutian an tlan dar chu no pang te zol then khat chu an u ten an tlan san sia an trap ngal teng tung maya pusai zona hnunga chuan vok pui tial rek ruk alien zet mai hiran duk chau pura pusai zona la chuan avok no telak papuya khai chu aron tlan puya kot zol chu ron thleng don ruai ani to mai sia alan dana chuan no pang then khat an u ten an tlan san tak te chu anin sa seng man don lo tlat mai vok pui bulak hi puyan kol vai chuan patling than kin tan meu po vok pui lau tlan chiat chon angai chang oma pusai zona vok pui la chu alian in a kol na samai sia daya bu chepin no te ne ya chu pusai zona hian awalani pui thin rim chuan aron zuya do khu ma chuan no pang ho kunin sa seng man don lo to maya ti pa chuna tlan thla chuan a thaboka vok puin pusai zona kot zola ron chuan kai ma chuan sai zona te kot zola no pang te zol pathum la om te chu tlan pa hian la nola chuti lai chuan vok pui kol zet mai hi kot zola chuna ron tlan thleng vea pusai zona la an lu ka chuna tlan lona do khu ma chi chuan kot zola omani ta sia no pang pathum a pom boxi vok pui chuan te phuan bu chungin ron pana ani chuin ring takalo dingin alam hoya vok pui ron tlanin asut ma chi chuan a pen sona vok pui chuan ron su thoi thuak mai chuti lai chuan thangvunga po kot zol chu ron thleng thlave towa do khu ma tak chuan ron dingin khoimo loin sa sengte no pang ho nen khan an ti thum du ta do khu matan chuan no pang pathum pom chunga han chet pui vak chu thil ti chi ni silo in sa senga ngai ti hriain pusai zona telu ka chuan no pang chu hlanga chuti lai chuan vok pui chuan thangvunga chu nor fu nge tumin aron tlan phele ta pur mai thangvunga la chun lo en vungin mai cha chuan le tin vok pui naron nai rual chuan a tu khuma lo chum ngek maya vok pui po chu ding chotin a nging loya thangvunga chu nor zui lo chiang khop mai vok chu beng ton manin an the zui lop mai jong mual zola chuna tla thum dota a thole mai thelo a nguk shui ringota pusai zona chuan khai ka vok pui huai sar chuan then kon walte chungam lo dewani mo tinaron nui thua do khu ma chuan kha I vok pui kan hliamani taringot maya thupa choi deuh chuan alo tia ani la chuan maya vok pui mai ai chuan mi hringi kan hlu zo kalom om lo ula chuan no pang ho kha a tuim ma vera churan chil ngai don ani kha le ka vok pui kol lu tuka pu me po himin tlan dor zel mai zongani alo ti thunga tika chuan a zal ve deuh tong
en kol pon nuam ton karing an ti le chuan do khu ma le thang vunga po an ril ru nuam huaya engma soi to lo chuan an trin san ta avok pui ano te chan tura an che chuak hi chu mi hring hi hlau bi khau lo maya aha bor zel maya chu wang chuan avok pui kol sen bula khi chu pa om nem deuh tan chuan ti mai chi po ni lo aral khai na lo nga nam hunan thlen chho chuan aral khai chuan thang vunga kut chu lo en saka man rodang chu man ni to hek lo avok pui lua kut long in lo chu ngek mai kha nia avok pui than kin lu ru chang to zet le ngal chu a chuma chum rala chu na lo chang fe mai sia thang vunga kut chu lo central mai sia aral khai chuan ka I chum na bokani mo an ti zau chuan ti ngai na dangom chuang hek lo a lo ti hluka khati anga avok pui kol laga no pangan chan dan kha lo mutun tam sia ando kuma tuan that ziale no pang pathum om na thleng tura atlan chak ziate thang vunga chak ziale akut thang na ziate kut longa avok pui tlan lai lo chum ding chot mai te chu do tlang khomi pui te chuan an soi luaya a mu ve lo te bula phe chuan a ai uar hretin an soi towa tlai lama meu chuan thang vunga le do kuma hing chuan khotlang ti lu lo theilowa chutiang kara an nui pui lo theilo thung chu aral khaya arin e khum khani tun tum do tlang khuan jin zet thi zong then kon walte chan chin chuan an cham chung re lo te a khuwa fan hat reng mai ni e zan lama zolbuk chuang kai tlang walte ti point khodanga hoi thei meu lova do kuma tuan that zile thang vunga chak zia akut thang na zia te chun soi le a aral khai mingla ari tel lo theilo chuti mek line do tlang lal in lama ve thung chuan DOKHARA te pathum chun thule ran towa chumi san chu lalfa pa ngur dai lawale chong piang iten nei thu hla a moran bok zan turania lal chong zona point au pa te chu lo hril sa veka DOKHARA ten ron chuan kai ve hnu chuan khaile hei kan then ko nu pa te po aron thleng ta lom zan ina kani ko khom chan chu hei kan then ko nu pa te hian kan fanu miron dil tlat maya kan hanin ron khoma upa te ho po ka hril to cheu kha arem kan ti tlanga ka ngaya kan fanu point min hnial lo nin ka hria zan ina hian man le mual chung chang ba ka ahun le ni te ruat fel turin kan in tiam khania kaupa te hi kongeng kima ka kut le ke ka chung ko le khotlanga thil thlengeng kim min rel puitu te ni wangin zanina kan thu le hla po hi min hriat pui turin ka du chewani an ti masa chara chumi hnu chuan engpo ni se kan then ko nu pa te khan ahun le ni thu hla tin zon ru deuh te nem aron te ya lalinan zo ta ka chuan DOKHARA chuan lalpa ke ni lamin kanan tin zon deuh dana chuan hei fawang olen huna zo har to don lova bu seng tulin kan tu le mai dona chuwang chuan bu seng zo lama classic wang lai ma ni se ke ni lamin do tlang lal fanu kan khomo ta na hruai thlen kan ngak lel to sia arem chang ma saber pol tlak thabial lai takin nei mai se man le mual te point hlan fel ngalila thamai lom ni an ti chuan lal chong zona chuan nia nang ni lamin chu tiang hunin tin zona ni chuan ke ni lam point nial na kan nei lo tura ngayang aman lam thuai ro chuan ke ni lam kutani ve to thunga milongai thla sak ve to niang chu tinan nui suka atong kam chak chuadana chuan a fanu manatan uchuak zetin thutlu na siam done mati mai turani an ngoi wanga ando theina nei tlem tak zabu ka phei chuan voi ni ngot a chila lo lem khal mana chuta lal chong zona chuan engpo ni se sailo lal fanu man chukan hrethewa ka fanu po hi ani na taka chuan sial som chuman ve tura ka ngaya chuti rolin then kon walten do tlang khota nain thil ti zong te ka ngai tua voin tlai lama thil thleng nen lam khan engkim maya hian kan khuai min hum himani bere chu wangin ka fanu hi ka ngai hlu loveti na ni lovin then kon walten kan khota na min ti sakhi aro pui em awang zok hian amanatan sial som ni lovin sial panga min pe mai ula
chung ba ka chuan silai mo dari mo engma ka bei seilo ma se thil pakhatero chu minti sakka duani ka fanu hruai turen local huna then kon lal nu rem chang lawani point then kon lal pai motal chuan kan khuai ron chuang kai ve sela tina nge na DOKHARA chuan chutia lal fanu chong piang in then kon khua chuan kai theina turani don chuan kan lal pa poron kal hre hau lowang ma se kan lal hi akumatam ve deuh towa kho chungan pel thei chi po hi ni meu to lova upamin zinga lal ai o zo deuh tur tal temin pom sakla kan valom don ve kan lal din mun enin dotlang kho thleng ron chuang kai tur chuan aril ruin zuam ma se atlin meu to lowang an ti chuan lal chong zona chuan ani takmo in lalpa mai chan nge biak kan du chan po hei chung khata in siam turin aruam man na kan nei ut to mai sia chumi konga chuan in mo anin kom nel te po ka du mai nia eng poni se in lal ai o upamin tuimatal chu ka khuaran chuang kai hrim se ka duwe an tilea lal fanu chong piangi man le mual chung chang ba ka anin nei hun tur thua po thumhoran bok fel dera DOKHARA teo po lo tligan in tin lal fa panu pui tur befela ho turan ni boka an phur hlom khop mai lal in lama an thu ten zial mum ta ka chuan ti dangan pakaya then kon khual ten dotlang khuan chuan kai hun le dotlang khotana anin lan hun hi afu ve boka lal in lam le zolbuk lama po then kon mi le sa te le dotlang mi le sa te chu an ti kai rual na samai atu khualo vara dotlang lal chung kwale lal fa pa ngur dai lo nu pui tur chung changa thu del kil fel fai tagan nei to wangin then kon lampo chuan ho mai thainan ria tuk thuanei khama chuan an kholam panin an chuak ta dotlang valu paro tuale tlangwal phan chang deuh chuan kot chualung do thleng aron thla alom thuin hril mol chung le zin le wat turain somin anin then ta ni then kon valte po tluang takin khuan pana konglaka ngopui chunga rialo theini lova chutiang huna po dokhu mata thian thum chu an monga zangin an chevela mu nom na samai an pa te point an fa te chet phung le hoi hera chuan han soi sel turemo mi than ti kham deuh pon hu hau lo ni la langa amai ro chu kum lama an la no pangtlanga hring nuna hian zirzo tak om theilo wangin zirbel turero chuan la nei don chawani then kon upa le tlangwal ten an khuan chuan kai le meu chuan fawang o len po zo ruai chu ni towa khuan chuan kai tu ka chuan ha chol hun te chiam po nei lovin alo lama chuan an liama bu seng hun lai hi na tul wang lai a hun chung rei si lo in thla da thei mi lawania naw om thei chin le thla ma chaw lo chum theya chor tangkai thei chin nau pang te thleng mai poin an riak vek thina bu seng hun lai hian pol buk sak len po ngai thin khop mai mani tham bula arelan dina bu lang masak nalama mi bu pol mangin a chung le bang te chu anzar phui vele maya ni ni khatan liam chuan then kon mi pui te po an lo lam pan chuan an riak lu ta kho chung lam re duak khopin bu chun seng ta kho chung lama chuan lal sai burale au pathen khan lo lama chuang kai ve theilo te chuan ni tin lal in chu lo moi ve thunga lal fa panu pui nei hun tur te anin buat saidan tur te soin ato pa chuan an wang lai hun bok an soi chuaka classic boruak thiang le vot vuk mai hi zongin lung le na keng tela an wang lai an lom nu tarim tura classic khovon nuya mei chal nen an tho chua thu te bu seng hun lai boruak le an thil ton sang te chu an ril ruwa thara chung te chu an ti lai lum lua tu ni lo lamariak mek te ta nero chuan thil dang ngai tu manani lo mang bu ngat phei chu bu ngui ma takania angui to chuan la ka hreoma angui ma nge lak zo man tumin khovar tran tir leilung polan chian ma tangin em lian tak nen anin oi chuaka classic jing dai film kara khavein khong dat chungin an bung tana nu le pa kum tam ni pui fur le classic lo pal tlanga sigle sa sang tuara
ตัวระเชลโตเดวเตรอจูนาโถจากโจกังไม่กัลไปนันไฟฟูลาร์ไม่จุดยังจวนนีนวันไลโซละจวนกายรกแข่งินจลโปจลมูมาลวินันบุงาโจเตฟากินจนหุลมาทีมทักแข่งินันบุงเลียจุดยังอาริมตักเละลุลำเละมงลำโปเชเล็กโลกปันจันนัวจวนอันบุทาร์ชัวเตโปบุเจมันคุงเฟลาควรอุจาระฮบขบจุนทาร์ตลังลมนินันเชียเจ้าขัดบุและเจ้าฮาร์เดวเตจูอันินปุยบกาบุญลากจดลานนูชวนโคลัมปานินันหอชัวเละตามุบไม่นี่จุดยาบุเตเซงโจวะเพย์ขายจังตะกะขจูงันชวนกายเละนูชวนหุ่นลิมมตะกินเหล่ามัวกาอันลัลฟปางูรได้แล้วนุปุยในตัวไรน์บวชใส่นจูอันกัลปุยจุยมุบไม่นี่ลัลไซบุรันอัฟปาในชุนเล่อัลลัลนรอจงตูรินนุปุยในนี่จูเราปุยตะกะลมาตุมาวางินรวยปุยบวชใส่นตูรทิ้งพูรเล่ลัลอินเล่เชเวลเตสิงไซน์นุลาตังวาลันนัดลางาอันอินไปเฟลขัดจวนโพลตลากทายงปอยน์อวังไล่แทงโดนนายตาจูวังจวนเทนก่อนนุลาตังวาลเตจูมูช่วยตูรินอันอินบวชใส่ยาท้าเบียวนานนินทุ่มเวลละอมเตียจวนนุลาตังวาลบากาเทนก่อนอุปาเตจีงะอุปทังละละตีละวะอุปเบรอุปชีมหวินดาวตังลำปันจวนันช่วงตะมุบไม่นี่กลวงตะกินดาวตังควรช่วงกายาลัลฟานูจงเปียงิมันเละมัวเต็นหลานเฟลินนุลาตังวาลเตจวนลัลฟานูจูเทนก่อนโคลัมปันินันช่วยตามูจุยตูดาวตังนุลาตังวาลเองมจัดอันอมบกามีเจียเละหอยเฮระโปคอยน์มิลตักอันนิบกานุลาตังวาลรัวไลน์มุงไอเฮาเหล่าเต็นเทนก่อนโคลัมหันปันมุบไม่จุนนัวมันตียาอันเพยขายปอจังตลางอันนี้จุดเตียงจวนลัลฟานูจงเปียงิจูเทนก่อนขัวอันชวนกายปุยาอาตุกไม่อินในนรกปุยตักรวยปุยแนนรันลุกิมคงทวินอันริจุยมุปาลุเซเตนในนักลพุงดานเละดูเนงกิมอันโจกิมาจิมินหูชวนลัลฟานูจงเปียงิจูเทนก่อนมีเละซาเตบากาอามาจุยตูนุลาตังวารูลเตจวนลัลอินละมันชมชวามัวลอยเฟลตีจวนรวยเทจุยไม่ตูรันนีวางินมีปุยนูนาวจงจูลัลมัวลันจวงกายาเทนก่อนขวายในน้อมโตจงมูชวนตัมเบอร์จูมันยอมอาฟามูตูรินลัลมัวลันจวนกายเมกลายินลัลไซบุระเลอนุปุยฟานาวเตบากาเทนก่อนุปาเตจูเอลูการรอนจวงชัวเวียลอยจัลรอนจังฮีดาวตังตังวาลจิงะฟิมทุดูเจ็ดไม่เล่อาบุลาอมนวมตักเองติไลปอนนุยฮักเร่งทินจักเฮงะอันติคานียาเฮ้ยลัลฟานูจงเปียงเทนก่อนลัลอินาลอยลุไทนตูรักทิลพูดจูตังวาลปฐุมอารัลคายาอันดาวคู่มาเลทั้งวงเตคาลัลมัวลารอนช่วงเตเซอาติเมาไม่ลัลฟาปานุปุยลอยลุไทนตูรันิมีโอวางินอันนี้ปฐุมตานละจันทลัดจีนิลาวลัลมัวละชวนรอนช่วงตาจักเฮงมีเสียเรเจียงต่อซาดาวตังนุลาตังวาลเตจูอันเหล่านุยหัลชาไม่แรงกะทิลพูดจูให้เฮนี่เกยเลรัลคายฮิกันปะเตเดวะทั้งวงจุงเห็นกันช่วงดาวคู่มันทั้งวงฮิอังโงเสกอินกายเซลาอากายตู้ดาวคู่มาเฮียนข้าเล่ดาวตังลัลฟานูรอนลอยโดเนตีนอาวังติจวนลัลมัวละเห็นไว้ทุ่มกันกัลกัวลังจุดที่ยังมินตีสักเทเลวนี่จวนตีไล่เห็นกันเรียกมายังตีนลัลมัวละไว้วุตาจวนนั้นมุเดวงอตาเทนก่อนมีปุยเล่ดาวตังนุลาตังวาลแต่จวนเหล่านุยดูรไม่นี่ลัลไซบุระจวนนุยเกหุยจงเฮียนเอกขายกันลอยจัลจูจะบูกแต่ชุงนิยมตะกันนี่ข้าทั้งวงเตวขานกันลอยจัลดวงข้านันติไม่เตวอินตีเราจนรอนลอยละจุนตุ้มสีลวาอารอนตียาทั้งวงจวนจักเฮงจุรุมเซตเทียนันเมลาอันนี้ละจวนลัลปาที่ใส่ข้าเราเชเวกร์ไม่สีอาจันทร์โจกจังอันนี้ตีนเสียนทั้งวงมันหมดเจ้ามาเลยอาลาตียารัลคายละจูพูเอไม่เกยนุ่งโจกจวงโดนเนี่ยอาลาตียาลัลฟานูจงเปียงินน้ำร้อนชมมังจวนทั้งวงงงจวนทุ่ง
chumi nu chuan thang vunga chu bok vak ta thuma ral khai le zakhenga chu achunga chuan an chuang ta an pate boka a zo khop mai do khuma chuan thang vunga chu kaya zakhenga soyang khan kha le do tang lal fanuron loi do ne an tilau lava an nung zo ka chuang ral khai la chuan thang vunga mong tama chuan na zet thiên lo benga siala kalta che man mo ta che an tia thang vung ero chu tum nei sara ni na ngoi renga bok vakin lalmua la chuan kal kual ta a voi thuma kal kual rual chuan a tum chu ti lo tling ta ni kan len ta e ti pa chuan a tho thu ta ral khai le zakhenga chuan lo in ring man si lo lalmua lei chara chuan khului khophian an tla du na an nang al mai ral khai chu an hnung zo ka chuang ani wangin zakhenga ron tla chuan a ron del bok sia an na deuh ni turani a mai sen tronin ka tho a ron tia thang vunga chuan o i tho kan ria ti pa chuan in her vuta a kal ta dai mai nang satia ringot te chu re har lo boka ral khai nang po chu ron thu chu ve ta lal fanu chong piangi po lal ina chuan hlim takina loi don ta ni ma se alu ma chuan lal sai bura chuan khoi nge thukam ni khat lek kan soi ve nge chumi nuwa ka fanu chu ron loi don nia ati ve ta chu tiang hun to lal sai buran thu soyan chu tlat mai chu then kon mi le sa le do tlang lam po chun makan ti dewa anila chuna o han thian shu kin then kon mi le sa tenin siat nge tur ka soi duwa fa mo ka nei masak ber chong te ron loi ma nge hian chu ka soi du ni an ti chuan mi puilam pon ngoi duk mai hei min mu le ria tangin ka kumin min oirit ve hle to maya kan thi le dam chung changa thu nei na nei lo mai la mi hring na tanga han chut point hring nun shual hrui zo liamin ara le lam kai theidin huna kan ding ve tareng mai chunia tuna ti hian ka fa pa ngur dai lawan nupuya nei ta bok nen in zinga ka tel thelo hun po alo la omang tuna hian kalal na kal san ni lovin kadam chu nge le kala thei lai nge hian ka fa pa ngur dai lawa hian kalal nei ro chung se ka duwa nak tu ga tangin ka fa pa ngur dai lawa hi then kon lalani tong an ti chuan mi pui mak ti chun ngoi thu mai lal sai bura chuan then kon mi pui te ka bar khai viau cheun ka ringa ma se ka soi tong khan kamin mu lai nge hian ka fa pa hian kalal na ro chung se ka duwa kein kala uap thei lai nge hian lal tha ni tura kai hruai ka du ni an ti le chuan mi pui lam poin an lal paril ru su thleng le an ko ma khuwa ngai zia chuan hre thiam ta chang lo tum roi aroin then khat an lo lama an do tang lal fanu chong piangi po then kon khuaron chuan kai tu ga tangin then kon lal nu din munalu zui ngal don chu ni tamaya ani ngai po chuan then kon lal sai buran a khuwa le tuya mangai zia chu a mu thiam ngal kuar mai ni ole tun tum thena tan chuan kan du to le photang dam teom chuan nak tu zan lama kan chun zom le don nia